ole ka video hi enge zona chu I azak lak te chuanin enge aban lakdan ang chi te adar ang chi te pawh kha min ron zot nual to a chan chu ta chu hei hi iti ve lo mi chumi khami chu iti lo mi azak hi engtin nge le adar te pawh kha a hmalam pangkhai la oi lo mi ti kha video hi pakhat chau in en khanin in en khanin enge a hmalam panga ka soi to ang chi tam tak ka lo soi to ang chi kha video pa ngai a ka lo ti to adar te azak lak dan ang chi te kha a hnuwa video ka siam le hianin a kir kel khan ka soi vek to lo ma se video danga khanin a hma ka lo ti to wang khanin a om veka kha a then chuanin en a video dang hi en na changin shelo ni in ka sia chuan ti hianin tuna in search nga dp Colney ti kha chuan heta hianin hei alo om tewa videos te a khanin nu tanga homa ti han dp Colney ti in taipa chuan khata khan in lo luta heta hian videos ti alo om ta hom bula hian videos te a hian ta hian hei video lo om tewa khata tang khanin enge hei puan kat dan ti te chuanin princess cut zirna measurement lak dan ti zong ang chi kha a om veka a hlui to ang chi a khanin a detail deuh hlek khanin ka soya khang ho kha in lo enanga a hnuwa hianin a zong hi ka soi vek lo ti kha karon soi duwa chuan chu mai ba ka chuanin video hi YouTube a khanin a quality hi in thak dan kha then khat khanin thiam lo ni mai theya min ron zot fo me a fia lo lutuk a mu thei lo ti ang chi vel kha in internet a thalo amuang ani mai theya ani lo chuanin ti hianin in lut don nya enge 140 ate achang chuan alo oma khang te kha asang deuh hlek khanin in thak anga ya chu thak dan kha atam jok chuan in shemai theya ma se then khat shelo tam tak hei thingtlang lampang ka channel te lo enve thin YouTube han eng lo topa han me topa adang han ti dan thiam lem lo te an tam ma khang ho tan khan a bikin enge mi zong ta na shat vek thei lawa atira tangin hei zir chop vek thote kan lo ni hloma chuwang chuanin zonai nei kha min zot she lo ula amaro chu a sheto tan khanin ka sheto a ho in lo ti ni mai theya ma se a shelo tam takan no ma wangin kha chu in lo she thiam sham don nya mishing kanin ang vek lo nya chuan ta hian kan ti hian lo fia lo ta chuan ti fia deuh kan du chuanin he ti la ya hian kan click anga hei ti la ya hian settings a chuan hei quality ya hian a quality hi kan thla kanga chuan 480 a hian ka dang ke ti hian lo fia ta em ani kha kan thak dan kha kan shat lo chuanin fia lo deuh khan kan en roi thina chumi ni wang chuan khalaya tang khanin phone a thak dan po kha ain ang lo deuh mai theya laptop a thak dan nen hian phone a po khanin a sira khan han click ula ol samdewin a om maya chu khami kha change na chang kan shat lo chuanin thang na chang kan shat lo chuanin quality hei chedeuh khanin fia lo deuh khanin enge kan en tluan par dona khami ni wang khan kan lo thak ve zeu don nya chu a sheto po inom mai thema se shelo tam takan no ma wangin karon soi fia lo kani